kamangai ceminti ni chuan I thin lunga tanga chuak khani se ka du ani I tong ka chuak chawin min ngai sak lawin I che che a lan tir faula ka du a kata ni thuziah hi ishe ṭhianpa kher lawang kanun na ni lo ma la nang hi kanun chak chan le swang tuan amin nei tir tui ni sin kaka tanga thu chuak eng po ibenin a hriat a piang chu ka thin lunga tanga chuak ani ti lo hriala mi panung chang tha tak nei kani lo chungin ka phak to kitan ka hlan hi a hai bik sula puitling ngei tuma ka thin lungin a tiam che hi mi pa zai tak kani lo wang ro chuan min haider sak lo hra mang che I suang tuan ti puitlin tum tu mi trom kai lo tak hian ti beidon che ka du lawa ma se ka kiang ro chuan om fawang che abul ilaka ka than to a atop na po ilaka bok ani yang ti ka thiam che